sa pho hi chuan an fa te hi room khanga an mut tir mai zela atu ka chuan engma thleng lovin anin mule ngei be sin anen anin mang tha thina ma se keroi te chunga hi chuan chu tiang chu a thleng lo tlat mai keroi hian a fa pa chu muturin a khum te a chuan ada a ma se chu ma chuan engthil lo om nge a khemi alawa keroi hian fa pani neya a u zok hi Jackson nin kum thum ani to a anaw semi hi thlasom pasari lakmi ani boka February ni somni pariya sang ni la som pong khan a fa te chu muturin ati thundan pa ngai na da hemizan hi chuan a fa pa chu semi bul hnaya mut angena a chan chu a fa pa hian ram huai a hlau hun lai takani wangin a main a riak ngam lo ni chu wang chuan a hlau chung chu tin anaw bul hnaya mut chu a phal sak takhi ni semi room chung chu amoin Jackson po chuan nomati maya anu kewi chuan du ang taka a chei sak khani miawa ma se ati thundan pa nga in an han muta an kalsan nu chuan voi ni kha chu amud du lo wangin a han ra ka dewa ma se nu dewa chuan an mu ve le mai zela hemizan hi chuan a fanu chu anung chunga a mu top na tu ani to ti angai tu me lo atu kalo nei chuan kewi chuan ludang tam tak tan an film khur phana turin a thil ton chu Facebook lama a post ta ni heti hian atia kapasal lau thong rol kha ka thei hil to lawang soka coffee ka siam lai nia kan pa chuan keroi ti mi ran ko waka thil dik lawa omani ti ka kha thei maya kan lo thone ma wangin kalmai na chang ka khelawa ma se min ran ko le ta ka chuan ka har ta zok maya ka vakal wata rum ka valu chuan kan fanu nun na nei to lo ti khriat tak chu a khuma tanga kapasalina pom cholai chu ka va muwa chuta ka mit tuyat la ngala ni zan khan thilpoi taka thlengani ti chuan an khriat thei china chuan an fanu chu ataksa lumlu tu ka wangin a thi ani ber maya chu hypothermia an tia no pang hi kumthum an tin ma chu an taksa hi ala sensitive zual maya anin chung bo wak ti lumna na heater an on chu alum over po ani khan lawa ma se anin chung phui thasia chuan semi mutna rum chu anormal aina lo lum hlekani ange chu atak sign zolovin athi puita ni ma se doctor te sedan chuan hetiang an thi hian an muhlum ani deuh maya an tak sign natna engma an khelawa an muhil kha an thizui chu ni mai tin an soya keroi tenu pa hin an tuak maya an fa pa Jackson la chuan anaw semi chu athi don ti khesa niom takin khamizan khan aruma mutadil ve kher bok nen an tuang khop mai engponi se hetiang anga wanga nauta thita hi an lo om vele zeu thina chu wangin hetiang hi midanga a thlen lo nan keroi hian a Facebook lama a post nge ni fa ka nei ma hian fan call dan tur le an tak se hrisel na ta na poi theitam taka chiarin ka bi ve thina hethil chung sang hi kalo khriat mai ni lo chiarin lo khelok sai nei lang chuan semi chu kanzinga hian ala om ve tu kan nia ti na soibok ni an torang hi tu man tuar velo se adu bokani ti na soiboka keini mizote a chuan no pang hi a khrangin kan mutti har khop maya an len nu fe a an mukhang ve chawa chu mai ni ravin sa pho anga in chung ti lum chu seilo mane ina AC mang theipo anol puya chuan kan lo om lo ve ma se he thil thleng ve thei tho ani wangin beng ti var zual tu tan lo khriat ve mai chu a tho me hypothermia me nan nei chuan an khosik asang emo an luwa hai emo ani theya tin an taksa kha han degila alo savur theya chutia nga anom chuan an taksa temperature kha asang lu tukani ti khriat wat athani ti chuan kan fano pangjok ten hetiang hi an to velo nan kan hlata mutir lo kham hi a thokop mai tin no pangmut na chuan hi tera room ti luma musan mai ang chi kha a thalo khop maya kan ro ma phuivia phei chuan puitlengin kan tor liam mai kha no pangla chum chiap tan chuan an tuar ve thei lo thrin ani kewe chuan keni chu kan lo thi sual to a apoi tu rong zong chu apoi to a ma se he video lo ena lo ngai thatu zong chuan ti sual ve lo turin ka du sak cheu ni te na sei bok ani ole ngai thatu te ngai no min tia in beng ati var pha de po ka be se a
engpon ise video danga chanchin ngai nom tak tak dang tenen kanin tong le vek anga tunatan chuan in zawain mangtha ni manuam vek photule